lal nu ro thak sai ming lian ni le apasal tha te bung som pathum na ziak tu zela boy tlung doi thiam ram huai pitar khuan siri ati chuan nui huwa pa chuan hele lal pa tlak venga mei thai nu fanu chong ming lian ni rol thar te somole kapasal ral mo ka burtlang huai lal pa hian angai zong na sate sin ani chuan so rol thar so in pe thei ani chuan tu ma ne thei lo turin ikhwale tui hi aveng nge yang le a han ti chuan lalpa chuan a han ngai tu avung nu chuan ni ro se mei thai fa alo ni chu kan ta na that hlau chu a han ti chuan khuan chhiri chuan nakzana leng hon ar khuan ma nge in ka chen na dar dur pu ka in lo thlen nge tur ani ang a han ti chuan lalpa chuan ni e katlang wal te thu kalo pe ange tin kan tran rual pui tur te chu katlang wal te chu kalo tir ange a han ti nu chuan lalpa vek chuan ani le lal nu dar ming lian ni i soi kha eng tianga hlau om nge ani a han ti chuan khuan chhiri chuan chhaklam ram hi aron nek dona a pasal tha te hi mi chuan om tak te an ni a hlau nei ngai lo tlangwal rual thian za ho hi ka zol te hian an ngam lo ani mi ro rum tak fa te an ni a chung mi te do dal thei tu chu an om don lo a han ti chuan lal chuan ole ma kan lo la don nia a han ti chuan pitar rap om zet chuan lal in chu chu asanin dailam pan chuan a pen chuak ta chat chata sangkap lian a po lal in a tanga dok chuak zalin pitar chu fim khur tak chuan a han zui ngal thama chutia sangkap lian a chevel chu zahema ta thian dun po chuan an tom na atangin an lo mu ve ngal thuaya sangkap lian a churon po vatin sangkap lian a chuan pitar chu akok zau ringota pitar chu tlak veng lama chuan akal zela nakina chuan dai nai lama in te fel veng vong ma chuan ding chatin chuin kailon vela chuan engemo ni hi a han the sanga engemo a chambual bual bok nen rap om zong a thlir tan zong arap om nge yang le ma se a nunga zui tu te chuan hlau chu soilo makti na hlirin an thlir thap zok sia dar ming liani kha sai ming liani ti turani ome kailon vela chuan chu pitar chuan engemoni hi a han the sanga chumi pa chuan eng thu emoni hi a han chambul bual boka a hnung zui ru tu te ro chuan makti na hlira thlirin an zui ru ve zela chu pitar che zia chuan sangkap lian ta thian za ho ngai tu na po ati buai ve hle a he khua hi eng wanga doi thiam ringa in ngatlat mai nge an ni ti te he doi thiam pitar mang hian eng tiang in nge ma an lak thin dan ti te chu an ngai tu na ti buai tu berani tlat sia sangkap lian chuan tiro u buk lampan le ta photila chiang le zualin he khua hi kan bi angai ta tlatin a hriat tak si hi mo doi thiam tiang ring vel zong ka hriat thiam map lo chu kan fim khur le zual ngai don ta ni hi atia an thian tam zok ten an lo nga na mun lam chu an pana an bu kan zuk thlen ta ka chuan valu pa man ku nga chuan an thang na chin lam te chu alo zot sota sangkap lian na ten chin an han hril nu chuan valu pa man ku nga chu angoi wanga chuta aron dak chuak le a doi thiam pitarin ti kha hriat to na chu ka nei ngatani ma se khoi muna nge ka hriat to ti chu ka hra chuak thei thak lo mai ka ti teu zanria te bar photila ngam to na te soi angin nikhat kan bi le chu angai ani chu mo a han ti a tlangwal te chuan mong hung man le lovat set an tho zo chuan zanria an bar fel thuaya bu ko ta mai pui che kia nga chuan an thu ta tiawa valu pa man ku nga chuan chunglam ngopan dewa tang chuan a han thira zang khua poin aum munalo son sang hle ani tia mu chuan o han thian kin khaile ral veng in da ta ila mun mutu azai rel tlang te hangu kan kal chau bok nen a han tia zahema chuan ching zol lal fanu kho a han tia
rol thar deuh ta chu an nui thum ta hak hloma zahem avek chuan na thial muna han mulek pheila zong a han tile kher zong valupa man ku ngame point hemlian ngoi makte khai dar suak pui po itlan siat pui ati man chawa zahem chuan a kianga om ek chete chu a rom bet thuta buk bang deng dot chuan avor ta hek maya ek chete chu eu al ala aron tho chuak chu bengkom sen lar chung chuan akak pui chuan tak vung kha aron ti tamaya tlangwal te chuan nui ta dara zahem chuan enga pa i thingkung lon theilo kadom to chea i voin min luan hrep to bok a han ti le lek phei chuan an nui ta ngek loma an nui za zual puya re deuh ta ka chuan an mut mun thewa ti sepra tui tlang takin valupa in khayo ngau ka thak ang de rin oniang aron ti ta ka chuan tu main thoman nei zui ta ran lova an chau tlang boka kar lova uchang van ro tui ta tur relok ang main anin chon ta tluara chutia tui takan mutlai chuan an buk pia thom lo nai zel chuan sangkap lian amut hil tui lai chu tho phan po nei lek lovu khopa chiang in aron kai tho ngal lol maya ataksa ser nung chu aron satawang maya angai thatlo na lam chuan abuk rizok boka chechang lovin angak takara thom hriat zui tura om tak mai lova chuan sangkap lian apo let thakin amu hil chun zom vele ta thuaya Coughing chatur jing bo ruak van eng wa chuan luidung chin rang le thlan thla ten thom an ron chua chia tlangwal te chuan ron tho chuak sanga tuk chuan ei tur rong bola pheza dialin valupa man ku nga lo tho chuak chuan amun na thuvung chung chuan pasal tha sang kap lian chu a han mel vunga sanga hei khuala ma boka han ram chuak te khai tumburingot chuan solemati har dewe kati a han tia tlangwal dang te chuan ani te take sachum min na tur khopin hun kan la nei hi mo anti ve sapa a thente point voin lam kan la cha chuak mai don ne mo han ram chuak te tak kan valu pa ha zariu ani hi le an han tia sangkap lian a chuan a fungki chuala thuaya an chak chim chong wa dur cha tak kara chuan alut chota a thui vak lo akal nu chuan mihring nu mathar tak takalo om nuai maya han huwa chu nu ma chu chik zok in a han bia mihring nu ma nge ani tia chiang ta tula thui vak lo wa han chui le a chung nu chu mihring pani khatlek nu ma anilo tia mule ta zela a han chut let nia nizan nu ma nge ani tia chiang ta a tu khotlang wal rual enge moti tur an ni ngei poring thiam ngal chung nu ma atang chuan chung mi te chuan an rian amual chuan ron kai zokani ti po hra thei ngala zan lama thoma hriat ngei khani nge in a hreta a chung nu po chuan chim chong lama panani ti po a hra thei thuaya heng nu ma hi ral run tur emo ral run holam emo an ni ngei po aring thiam ngala chung nu ma chu pen sanin marlam tlang dung zo chuan a herle ta zan lama khan paite pasal tha mu lian khan le anaw te mi zani don lai chuan an ria mun mual chu an ron kai ve zok reng alo ni sangkap lian a chuan zan ti ra tang khan mei puyan chep eng hlua lem lovani ti tengai tualet le in an mei eng po an ron mulem lovani ti a hre thiam ngal thuai boka an buk sakna hi min chel ruama ani awangin an ron humai lovani ti po a hre thiam ngal thuai bok sangkap lian a chuan ngopui ril lam a han hrut chuan sanu po lo tam hle mai renga sanu thar tak atam da na tang chuan tuk chuan ei mang in sa po aton mai in bei sei bok ngachung ril a han dai chuan sanu po alo tha phian ani tia mungal thuaya sa aton mai in rina wangin thom po anei zoi to hle maya lo fing zet a han kal le chuan a malam hlalu tuk po nia a hriat lawa chuan thom a hreta tlat maya thom dim takin thing zung le
lung lo lang harap chat chuan akal ta thau thawa amit le beng a chhor hle ani ti po achazia chuan a riat arenga korta tuilo luan kerna mun a han thlen chuan tuilo tling piau mai rula sangal nulian tak chu muta a korte tui nom china anor na tui tling te chu alo la fim tlat lo rangkap lian chuan a chuan kite chu a han bi fel le a chu tiang renga salian nu ma chu ala mungai hau lo sangala pa upa ten a pi kho yan ti thinemo ngal phusenemo ani nge yaring ta hiala chu ngopui thim chul maya chuan ngopui lal an ti thin te zinga mi le singmi pasal tha chu an in pel ta zak maya rangkap lian an nu chuya thiama thom di ma thiam ang bokin ngal changpo afim khur thiam kher mai rangkap lian na chuan hun enge mo chena chuile nu po chuan aum phathei hau lo maya nia han en chuan tuk thuan e hun nai to ani ti la a riat reng mai sia tuk thuan me tur zong berin sa phe thlu kala nei si lo chu ania ti te in angai tu ave nia pa atilak lo to ngal chang anu atrangot poina theu neu lo vani ti hai rual lo chu ban sana ui to hle maya ma se tuk thuan ei pel zong a thang bo ani zongin a thian te ngai ngamina siam thei don lo vani ti a chiang sia eng po ni sela ban san photila tlailam hun ka nei zongin ka chhun zom leang tiril ru chung chuan buk lam chu apan san vele tange nge a lo fing khat zen zon akal to ang ti a chuan malam pikara chuan sakhi ke per thum dat le atlak rile kar thom chu a heta a aip te puya tangin ba nuk te chu phor vatin silai amana ame pu avai zongin ngal chang khala te khuwa anot dai thei ani ti a hriat awang chuan aba nuk te mang nge ya sakhi chu atuk thluk angai ani ti a chiang em bok sakhi chu thom dim tak chuan ave nai hriawa sakhi pikara ke per thum tlat reng chu bi mu ngai tum chuan sapuin asa se tur fim khurle thom nei hau lova ave ang mai chuan ave nai hriau zela chutia ve na ya abi kual dan lai chuan sakhiral khel to chu aron hu thota rangkap lian a veilam ngo chung lam pan chuan aron in kho dok chuak ta puat maya chu vele rangkap lian a chuan amalama kun deuh da chung chuan akuta aba nuk te ken chu avam dok chuak ta zok maya sakhi chal tak mai ngopui chung hlam velin ala thleng lowang tia chuan aba nuk te chuan sakhi chal khabe kuala tak chuan ava ver ta sok maya sakhi juang kang lai po chu atlale lam chu a in bin nok thei hial mai thole chi ani lo ti la a chiang renga ake chu chung lama thi sual ti khai rual lovin aleng bata azal tarai raya rangkap lian chuan sakhi chu pan nai vatin a han bel chianga alo chal thale mai ti amu chuan malsom tun malasom le ta ti la a hai lo bok sakhi chal lian thatak chu pon nolin an buk lam chu apan le tanal nala heti mek lai hian chak poi lam jang kholal le apasal tha te chuan sai ming lian ni le apasal tha te chung thu an lo khel ve mek boka an lal chuan sai ming lian ni le pasal tha te chu kan hnaya chuan lo pong ang miang kan lo chimi phiaranga an lal nu chu ka me ani anga ti nia ti na pau ve ula ching zol khuwa na thial kho pasal tha te le an tlangwal ten an run thu te chu an soi kai zela zupui rui meng phel phung chung chuan tong anin chu naka anoki po sang tlang khom mai rangkap lian chuan bu ka thlen chuan an en thatu te zinga tlangwal pakhat alo thleng ve chia en thatu chuan na thial kho chunga chuan beka rum zial tlangwal tam tham tak anom thu te kho chunga lalmuala an ni chu an bial lui thu te chu a han soya an ni kho ni tlangwal te hian eng thu emo thuin zon ton an ne nge yarin thu te chu a han soi zara valupa man ku nga chuan eng tin nge chet la ka fuang o tia akhabe mul zu chung chuan amel nga ya mel ngara anaw te chu han thlek kwal le danin
heng mi te hi kan bi ngun angai ta hle mai tu main trul to pa lo chuan silai met puak suang cheu kan ngai changa nga paite pasal thate in thiar filim hun kan tin zon ran don nia a han ti a khobi tu ten paite ho an chua hun min ron hril thua yanga chumi nu lama he khuwa hi kan lu chua thungang kan unau chingzol khuwa te chunga hlei an len na kha kan sheveka chuti rualin khatiangang ma poisoi lo te chunga che tho ero kan ti ve turani hau love ral ma chon thin te chuan mi padik tak che danin ral chem hum ngam chin chia kan bitum tur te chu an ni e khaile voilam chu phim khur takin chet la ka ngai do na vak chuak tam lo phot langila a thaw me chu chuan kan ma khuwa hril ngei do na kan chet fu na emo fu lo na emo a keng tel ti hi hriat turani ati tadap dapa na thial khotlang chuni thum ngotan bi ta chung pai te tlang wal te le kho chung tlang wal te chu in ho om po a an lan lo na chuan an ngai tingam lo hle mai anili na chun na thial tlang wal te chuan khuwa chuan chua san ta hula chung thilan mu chuan buk lama chuan lamkal an in tir ngal thua ya rangkap lian na chuan an valu pa man ku nga chu a han mel ka hawa paman eng tin chuan nga ruam man na inei tak chule a han ti chuan valu pa man ku nga chuan chimlam khana keile tlangwal za ve vel kan lu tanga marlam khana nangle tlangwal za ve vel lut ve ta ula a thaw me nangnin lalmual lamin tu manga kenin zolbu ka tanga tlangwal rual lo chim thla te chu kan lo dong song thunga nge atlem zok kan ni do na wangin kan tran hun thewa po kan hruai tu te thu kan zom tlang don nia khonge hei chen hi kan na kan thu to an lallu hon ngai kan du tlanga an lallu hi ching zol lal kuta kan hlan ngai ngai ta ani si hi a han ti ya tlangwal te chu an ngoi zui thapa mei thai fa pa khual bu ka chuan kapaman keini kuta ni love ching zol mi puiteril rudam na tura dama ching zol khuwa thlen puya thalong mo aron ti ve a valu pa man ku nga chuan ani takalom mo chutia nia le ching zol mi puiten sa chai takin chain an chun hlumanga ti nia a han ti a khojing mi pa keikani in ti tha te thin lung chu ching zol mi puite torna chuan ati pau khawani ti la alang reng mai hun po tu chel theini hek lo le zoi na herliam ve beka khoen lai nge chet lak tum chuan na thial khodai tam lam chu an pan ta zahe ma pui ro bok chu a cha fu le tatlat lo mai tlang sam bung hnuaya a thut ku lai chuan vok pui jing ek thing zong chuan aron nang fu le ta peka chu vok pui chuan zahe ma thutung u mai chu dai kalemo ati ani te re nga niang chu amonga chu na ron nor le thina zahe ma kianga thu te nui zalu tuk chu thom di mangai boxi nen anin sum central mai hi ni ber mai vok pui chu zahe ma chu na han tlo son don thina vok la chu akal son du der silova ek chete chuan thum por ang cher chor hian hemlian nor son to lo la ni mai lom san pe to mai la ni mai lom kha a char tu tur khual bu ki po ain pe hle to kha a han ti ya chu a fiam thu tho meu chuan rol thar deuh te chu ati nui na sale ta kher mai valu pa man ku nga chuan anaw te nui chu a mu ve renga wang chuan a fu don lo anui za boxi in sum ngai boxi chu adul domin leibek si ina khur ngar maya zahe ma chuan vok pui chu a han chum thina vok pui la kalson du si lo thir se nui hui chung chuan a hoile vual thina khovar ron khuang ta thliai ti a chuan zahe ma po chuan a fu don lovin a heta nge ni dai tam hlalam chu apan le ta nge a anuwa chuan vok pui poina zui liam ve ngal duana valu pa man ku nga chuan cheiro eng tak thleng zui ang mo aron ti le khet chu nui za in sum ngai si in sum kim hlei thei lo ta chu in sum ti hai rual lo chuan an ek deuh that hloma valu pa vek chuan khi tha chung chuan khaile
mani chan lam thewa ke chep don chanang o kan za he ma ero adu lam ko lek thai na ron pol ve to mayang chu a han ti chuan rol thar te nui za in sum hlei theilo chu an mui hu betin an dir le tlat loma ek chete a chuan chunglam chu han thlek chho deuh ha a tukin chu kan khom dan po za he matlu tun hlim ang ru na ni hi le a han ti kher chu nui zalok ni tlang an ni to nen in sum takin an han dir tlang le ngat loma valupa chu ron chek hlakin a han nui dir le tlata chumi nu a valupa vek chuan chachuak tong ule a han te chum muka an kianga sang kap lian naw ngam to na chu aron nui chuak ta hoka valupa na hau ma in ramlama chuan a mui hupin atlan liam ta thuaya valupa chu na thlek zui vung mai athin rimemo anti line valupa an han en nak chuan alo nui ke le hui to maya khojing tlang val rualte ralrama po mit tuit la phung khopa an han nui thei mai chu khodang tlang val ten thei ve tak mo tiol hialani chung limjinga chuan he an ma lokasiam lek ani theina hmuna hian an khothar kai tur mu phalova pielra loita an om thei ani ti lamre ngan ngai tu changlo valupa chuan khaile a han ti non le chuan he pet soi pan chunga nui line sum chung chuan mani chan lam theu panin kho chunga chuan an in zui lu ta hula valupa le naw ta chuan zolbuk lam an pan ding hal thuaya sangkap lian le anaw te point lal mual chu lal in thlenga hru tom turin an pan ve ngal zat boka lal in an thlen ve le chuan sangkap lian a chuan lal in a chuan kai arwal ngal thuaya lalin kongkhar chu a han dom ang ren rona thok le khata atleng rel nen lama phi phoi zoka lalmual lama chuan a the thlata vo maya lalin chunga sangkap lian a zuang lu chuan tapa mei lo nun mek lal nu chu anaw te hena chuan thunun thuai turin an sil ngal zata kumpui lam chu pan ding ngal zatin na thial kholal apon pui hnuai lo la in khu lu chu a han rek tho lopa akut le lama rekin le lam chuan lal maya chuan a han beng ngal soka ching zol khorunin itlang wal te tir chu kamo atlang kan ron ko me i khua tele i chunga thleng tur chu khua nu bakin zuksha uksui beng chang i siamani chau chuan i lei ka po do sakang che poi soi lo nu naw chung po i tlang wal te kut lek tir tu inun ron le nun siat ang hian khojing tlang wal te hi cheve ngatila chu ka khua ti tur inei to hau lovang le ka pasal tha te ti tur po inei lovanga tuna zong pasal tha i tong huai chan te inei to don lo tina chip sama chu na han tham kang lopa chuti laya zolbuk lama tanga thom lo chuak churap thak mep takani rangkap lena chuan tlangwal pakhat chu han mel zavin chu tlangwal chu zolbuk lama chuan atlan liam thuaya rangkap lena chuan na thial kholal chu leika sanga chuan anem thing noka beka rum zial ho thurwal puitu chuan imi ta riat lova I thuthlun pui chu han soi fai leng ro le tin in doi thiam chung chang kha ka hredua I khomi pui te chunga dikna ni lova ver therna manga in thuam moi I tumna hi puang vat ro le ati talau lau maya khojing tlangwal ten zolbuk lama tlangwal om ang ten ron khom chu na thilal chuan a thlir vung mai chung tlangwal te jinga chuan thang chua diar khim wang mai pakhata tel ve a chu pasal tha chuan amit fim ka mai chuan sang kap lian a chu ron mel ranin an mit ve chu a in tong ta chat maya chu pasal tha abianga ser om kal mai le mel fel wang mai le mit meng fia tak mai chu sang kap lian a chuan a han ko wa khalaya pasal tha thang chua diar khim kha na thial khomi le sa ini em le a han tilau lawa chu tlangwal chuan azam mi alavani ti lan tir nan sangkap lian na chu aron pan nai ta sala oki niam fi avot rai mai chuan mi khual ka ni e engwangin nge he khua hi in ron hup tak mai chu ni in poi eng tak chunge nian to tak chu le aron tidam ta thlapa sangkap lian an cha na tum le lai tak chuan valu pa man ku nga chuan
si zol pasal tha thang lian nangi ni lo mo keima valu pa man kunga aron ti chuan chu pasal tha chuan olo chuan na lam chu a hoi rang kher mai wai dar pui tlang wal zam tha sang man naw khamo a khoi kholal chu bel che in beng bel ve ta che chu ni mo aron ti let ve ta valu pa man kungan alamaron pan chu fia tak chuan alo mel ran maya pasal tha thang liana tran tlang la si te thian he in ma ding nge hian ni he pasal tha hian kan kong alo dal lo ram ka be se ya ke ni poina chung te he khua lo om te chunga kut thak kan du lo ve pasal tha thang lian ke ni hi khojing lal sai mi lian ni khua le tuit lang wal te kan ni ke ni ho hi sai mi lian ni pasal tha sang kap lian a hovaron thok chuak kan ni chakpoi ral lo lian fo dai do tu ra khothar sa tum kan ni chingzol khua kan ron pan mek lain chingzol khua chu helal le apasal tha tlangwal te chuan nu naw poi soilo chana an lo suat na nu ma kan ron huta ni a han tia helal nun rong takhian kaya chingzol lal kuta an hlana ngai thu te a han soitel nga la ichin na zol bu kan ron ma te langai ta sia pasal tha min hmumo lo mai la a tha kan vatiem chuti lo zong buena za khua zaw lu tuk da nge in kholama I chung te nen kan tlangwal te nan thla don cheunia I chung te chu in siam peisa vek ro se a han tia sang kap lian le na thial lal chu thang lian a chuan a han mel rana ka soilo em ni le tuna zong khu siang a khai khup ta ati bung ta vut maya muang chang in mi pui lal mual an khal khom te kara tang chuan akal kiang ta valu pa man kunga chuan sang kap lian chu han mel ralin mi pui te lam chu a hoi le khaile na thial mi pui te u in du lal khua chu bel ta ula in lalero ching zol lalin a chung thu rel sakang ani hi kan kai do na he tlang thut zui du in lo omani chuan in ai oro rel tur lal chu in lo in thlang mai don nia kan kholama ero in midron siai hau suang cheu in pangdam na tur le in kho him na tur ani chuti ani lo zong in chingzol kho chan ang kha in chang hlo da nge khaile in lal nge hian beka rum zial te thu atiam pui chu han soi te se a han ti lal chu mi pui te chu nan thlir ta thup maya sang kap lian chu an dim hau lo chuan na thial lal chu a han beng hoi sok maya zona chu chang don nge ka soi lui tir don se a han ti na thial lal chuan ti hian ron soi ta sukte pai te le lam zang lal te nen hian kan in thurwala lusei ramalal ro pui tak tak te phiar ru na konga anni nen hian kan in thurwal ta ni anni hian lusei lal te la ka kan thangwal thurel bil fel na tura an belber tura kan in rema kan doi thiam nu po kha anni khan haral rama a ai en na mangaral rel turin an kalpui ta ni a han tia chung thu na thial mi pui tan han hriat chuan an thin rim ta hle maya a then chuan an lal kut thak tumin an ron chim ta huk maya chu vele dai lama tang chuan au thom aron chuak ngal thata chulam chu an vai chuan an thup mai dai lama tang chuan za he ma chu chak zet mai chuan kho chung lama aron tlan lu ta in sa seng ro u tinaron au ta lau maya kum upalam te chu in sa seng ve man ta hek lo le serwal tam tham tak mai chuan an ron chil zui chu ani tareng maya sang kap lian chuan lal chu tham tho lopin tlangwal pani te chu in chung lama a nu lu tir ta thuaya chung sial zo zai te chu khoi lama tanga lo kal nge an ni lan hre hek lo sang kap lian chuan zahem eng ti akhang ati man chawa zahem chuan sang e ka hrebik lo ko chualung do karon thlenin an ron thum dur ka ria ka nung lamani ti ka riat rualin ka han le hoinak chuan khang sial tam fe te kha ka nunga an ron lim kho ta pur mai si ni khamo khatianga ni ta ka chuan khonge mo ti in vai hlo fun in vaton thlorin karon kho lut ve ta pur mai chu ni hi mo in sa seng man lo an tam mel hle mai ti in setlan liam to na nu lama liam le thi te chu a thlir vunga khojing tlangwal ten khua an chua san don meu chuan in tina lu sun rol aron chuaka
khozing mi pafa te tan po ngai thak nuam ani hau lo an kutat lu te ni hau lova chung sial tam tham tak ten nun na an suat chan chin chuan soi zui hlo don hle ina lang ta khozing tlangwal te chu khotharan sa na lama bo kho tura kal an ni bok nen na thial khuwa chuan zan an riak talova na thial lal chu ka in pasal tha thang lian ale a chung te nen kar kong enge mo chen an zo hova ching zol kholam pan na konga chuan khozing tlangwal te chuan an her san ta chumini ni lenga an kal nu chuan mun re maria mun an sual ta valu pa man ku nga chuan khaile zanin lam chu tu ma chua valo turani tumbu le thilzik eng ilo chu dap khom ta ila zanin chu tlingtlak tumteng u van boru karanga ruwa tui pai chum kol kila a intel tatlat mai khopuya thum tak der chule ruwa thim pui ho a nai ta ni nge chu wangin bu khirin omle nge tlet lotin sata ila tua tur thinglam fom am teng u kanom sak zok na turin Paul buk angin mai pui chung te hi zar tel teng u kan kal kham zonga ruwa tuya tlani vai chuan zan khat chau lo po kan ria angai theye a han tia tlangwal te po mani zon thewa an che sanga chang thir na lai pui te chu achunga mangin akung lian pui te chu abanga molzum mangin an kilin an cher chuan tupa khopuyarik der renga wangin mau anchem manga chik parin mei pui chunga anzara chumi chung lea chang thir na chu anzar lea thina akal thut thina wangin an buk po hruile thing tuai te mangin an chel ngetle mai an ria buka ubjok nan korte nar lama mei pui an chepa abanga tan chang el kung an cher chuan le ur boka thing tua tur po saur tur nei ang main anin chep tam hle mai ruatlang nge an rin tlana wangin an chem le thing sui zum mang te in tuiluan kor an siam ta hiala khuwa ngui chu ti chuan khopui kol kila rider der kha aron nai ta hle maya kol po aron pheta ona valu pa man ku chuan khaile zanria barta ila ruwa hiaron thleng ta ni le kanjal hadam diayanga ni mayalom ti in zanria chuan bar ta thuaya zanria khama an ti lai chuan ruwa thom po aron nai ta hle maya rol tharten thing tua bel ngal thuain munna tur lama an kai diala zal hadam tlangin an ti tlang ta na thial kho chunga thil thleng makan ti thu te ton siat an nei sang mang te in an ti tui tlang kher mai ruwa sur buan kara an mu hil tlang thuaya ruwa sura wangin chumi hmuna chuan zan ni lai an riat nuwa ching zol khuwa an in chir thlenga na thial lal chu ching zol lal kuta hlanin khojing khotlang wal te poin an khothar sa na tur lampan zai an rel ve ta khojing tlang wal te chuan hun enge mo chen bo kan khota ka chuan zo thokatin an khuwa pan zai an rel ve le ta lalnu sai minglian ni chuan lamkal ron tirin chakpoi ralianin chim thlang lam khuwa te an ron nuai chim thu te chulam panalu sei tlangwal tam tak an pasal tha te ne na an liam thu te chakpoi te le sukte te lo vadar tura si zol lal te le builung lal rochi la som na thu adon thu te chu aron kan tira chutiang te ni ta ka wanga khojing khuwa ron pan le kher lova lu sei lal dang te thlop tura kal tura adu thu te chu lamkal te hi aron cha valu pa man ku nga chuan an lal nu thua chuangin ti hian ro alorel ve ta thuaya si zol kho chim lama bung zum khuwa lalwan puiliana khuwa chak khai kan lamanga chuta tangin rochi la khuwa builung khuwa kan lu don nia si zol khuwa thangliana trantlang la si ta thian na thial khuwa kan hmu tak khami tual le na khuwa nge ya khan kan lu tanga chumi hmuna tang chuan char hmun lal zathanga pasal tha hual khu mate thingsai kho pasal tha khuang lo mate nen che dan tur kan rel thale mai tura ka nga ye ti ina cha le ta ani
zangen ngo cha thim mup mai nuaya khojing tlangwal somnga don te chu anin zui dua an mashuai tu zahe male ek chete ate nudal tu sang kap lian ale anaw ngam to na pasal thadar ching ate chu an kal bu mut loma valupa man ku nga chuan chulai ngo pui chuan chanchin anei rap thak zia chu aphul puina sakher mai valupati ti a chuan an bengan do thupa ngo pui chuan suar sung hian i ber mai valupa in ria munata na re matia chuan ria mun sualin an phele ta sanga valupa man ku nga chuan helai hi lungkol lal sabura ram valchin ani a hengo pui hi chuti maya paltlang chi ani taksi lo awangin ria mun kan sualangai ta ni sangkap lian hian zan ria me tur zong thuai sela a thau me a hantia valupa rel dan chu pom tlangin anin ngatta sunga sangkap lian po chu sapel turin a chuak ta a an ria bu korte marlama chun liam chho thuain a han fan zau deuh chuan ngopui cha thatak chu afang ta thau maya sanu ma han bi chian deuh chuan sangal nu ro rai mai chu amuta a anu ma chian hle nu chuan ala hlui lo hle ani ti a chian thuaya apuan ven ngeta soi ching sau savin sangal nu chu a chui zui ta para lo fing ni zen zo na chui nu a chuan a ek le zun na nu ma chu amuta a azun le ek chuan rimalo la nei that e ma wangin man mo tak ni si phim khurna thlau si lo chuan a che zui zata sangal nu chu thui moi tok a han chui le chuan leinem deuh na hmuna chuan nu madang lo tlak chhil tu a mutatlat maya chu chuan sangkap le na mel put mang atidang lam ta dai mai leinem laia chuan sapui nu rol rai mai chu alo langkal kal maya sangkap le na chuan thiana awa pasal thazia lo vele thalfang chari du ni lo zongin kasa tu bi lai hi kian san ta la iti fu zok lo mo a han tingal ngala kasa nu bi lai ani a chu po za lo va pasal thatlom ngai na tla chamang zia zanga min tla khal chule tiang iti zongin kanin chap charanga ti nia ti in anu ma chu abi zui ve tangata heti mek lai hian khojing khua po lalnu sai minglian ni le au pa ta chuan thupui an lo khel ve char hloma an khabe doman chal chuarna nangin an thupui khel me ka ngai tuan an mangtlang ani ti chu a hriat reng mai upamin chuan ring si lo fiakal si hian an mani ebzong a thut mun rem nu pakhat hne na chuan chu in paton luaya chuan khoi hmuna a mernang tur la a chuani a hantia nu pato tak chuan chualam dar khuang puk lama romi so ka vapu chuak don te ang ati khamo mei thai zai chungi te in tlabal thom sak nan po ka du e ati awangin chulam chu apan ta ni a hantia lalnu chuan o a han thian khara chu nu chu han mel rana lova hota la ifa te chu lova uap lum le phot te khai kapi ka upa te nen thu chu bok fel kan han tu mange o a hantia ani pizalu ti po tho huain lalin chunga chu san ve ta thuaya a chu atanga muam da om vela chuan upamin ral that chunga chu aron tong chuak ta hlol maya eng titia khothar kai do na ruya mei thai han lam tak chu ni mo han ti in a vaibel chu pakpar chuaya tlangaw pa mei thai za chungi chu valen po te khai in leng chuang kai nei thin le thin lo te tun naya tu te nge ron chuang kai tam deuh ti te va thli thlai te angai ngam do nei hriat lo chuan ka beng var tlai kho nuin lal le upa ta hriat lo wa ka ha karon zau tamai mai ani e ti the nang che ti in tlangaw pa chu atira ani po tek chuak thuaya upamin ral that chunga chuan an khoral ramngo cha thatak chu athlir vunga eng thil take mo churon thleng donin ka ria alo thleng ta ni ale khojing fa te kan ninga ye a hantia valupa kulale lalfanu a ko tu chu anron in zui lut meka kula chuan ka pachung ar ko chuanan arbom ka hanta te ang katia ana tel lovin taila ar thum chuana na thadon te
azang khayang kalotia kabuai vete asin ahantia upamin ral that chunga chuan kho chunga tlangwal rin tlak deuh engang nge om cheu alotia valupa kola chuan sang phunga chondura ai no katen ome sang kabliana khazui ve antum zeta mase kho chunga tangkai na an nei ang ti in kan chelta ni heng mi ta thian za ho hi kan khotan an la tangkai don khope an tlom ngai nan hui sen tlang hle bok a han tia upamin ral that chunga chuan chung mi ta chu han khom ta thuaila lalmuala in nga khomila ka howa kan te chuangai ta a han tia valupa kola chu chuak ve thuaya upamin ral that chunga po chuan a in lama pan ve ngal thuaya lalina chua san don chuan lalnu le upadang te hne na chuan tuma in hriam lo hla chuang cheu tin aliam zui ta upamin ral that chunga hnung zui tu turte an lo thlen kim chuan muang lovin kho chung chu an chua san ta thuaya dar khuang ngo chung romi om na ta chu an han bi chiang masabera nu mathar chuan mutange ya chung nu malo chiar dep dup mai ta chu valupa kola chuan wai ralan hlata hau lo mai ka ti aron ti chuak ta phonga upamin ral that chunga porum ka muang le akan thue mo ka ti lain kan tlangwal tha fuan tam jok te an om lo sia in an ni hian min ron sil don tange yani hile ai no ka te chunbura te tlan ho ta ula tuma kho chung chua san lo turin au thuai ro se nangnin tlangwal ho lo kai hruai ula khanom ang no phui ula ral tom theina tur dai nai da polin siamang cheu kan thei chung zong he kan nu mu hi kan ron bi chun zom don sin teang atia muang to lovin kholamakal tur te po an tlan liam thuaya upamin pasal tharal that chunga valupa kola sang phunga te chuan an silai te chu an bi fel thuaya nu ma te chu bi fel tur chuan an chuak ve ta thuaya khothim mange ya nu ma te chu lau om thei an ni le ni lo fia an tu mani ber mai an mi zon chu mu tu mangai bok nen chu chuan an ril ru po aman mo tir hle ngo chung lut lo zong zelin nu ma chuan a hruai ta thui ta kan chui nu chuan an ria bu ka an chui thleng ta hlol maya an ria bu kan rau san to ani ti chian thuain buk chung an valua an thil mu chuan an thina thong kher mai ton luya chu lubungin alot lureng maya upamin ral that chunga chuan kho chung lam puna in tirle ai chuan azon na tur lo siam thuai ula nu ma chuak lam nu hian khoi lam nge apan ti kan chian nge tin muang lo chuan a chuak ve ngal thuaya nu ma chuan sim lama pan zel ani ti chu a hata thuaya nu chu let san ve le thuain kho chung mi te pun ngam chi la ani si lova an thian thum chuan kho thlenga ruang chu an zon angai ta sia puton luya ruang lunei to lo la chu arum ngut maya an hlai tak taka te chuan a chiu le vong thin chung thom ngai thlang nuam lo tak te chuan chung mi pathum ta thin a thong ei lovani ti hriat takin lau om poinan om lova nin kol kilaliam santa tia chuan kot chua anin zon thleng taro ya upamin chuan an rol thar hruai chu tirin khaile tlangwal te kan mual pholu tuk do ne heta tang hi chuan tlangwal rual ten ruang hi zon to ro se keini pathum ming hi rilo te se a han tia valupa le rol thar rang phunga chuan an hruai tu upamin ral that phunga ro pui zia chu an mu bel le ta upamin ral that chunga chuan kol kil lam chu a han mel wanga anu lam chu hoi lein puton lui thamuang takin cholang che ithisen phuba chu kan ron lange do ne phuba la tur chuan kan ron cha chuang nge do na ni ti hi kati ma che inu pui fanau ta ngai tua thamuan turin kan trul angai ta ni hi ithisen na thlonin aluang lowang a han tile chara kho chung lama tangin kho mun ngak tlangwal som thum don ta chu ron thlengin muang lo chuan kho chung lama anin chom lut ta thuaya kho jing wal rual ral vong ral lian le suk te poi ral lian kal kham tir tuma ke pen me ten an kholama harsan nain munalu ame kan ei ti chu hria sela chuan kholam panaliam dor an du hial o me
an pasal tha rangkap lian le sapui lian le rol tak chuan tum thu mun lein sapakhat anin pel trom meka maloka chun sapuin chol alo da voi ni na chu rangkap lian a po chuan apal thleng vele chia rangkap lian angol to na chu sapui chuan a chau chuak ta tlat maya ayang aya chuan nge ni kan ka rai lo tlak ve chen chu le zangai tur le kiang mai turin ka ti to chea mi pa chu kan in tonga kan in ma chona ni ta ka le kan ri repanga ti nia tina phun chuak ta hiala sapuin mi hring te chunga asa hau chin sianan azangai nalam tir thin dan po chu apoi sadu bik ta hau lo maya lo fing zat malam pana sangal nu ahan bi le chuan malama sangal hok dot thom chu a hretange ya sapui rum cher chuai thom po a hre chom ve ngal zat bok chung ram mi pasal tha te in phing chil thom lo chuak chuan hring mi pasal tha lo nei lo a tham tel ta lo thei lo wa rangkap lian a silai chunga pui chung khor roi khop chuan apuak dura ngal phusen chaldara tak chuan silai mu poin a tho tur anga thok chiang hle mai chuti lain sanghal nung lokaron dok chuak ve sapui zerang buk mai poin ati turaron hlen teu kher mai chung pasal tha pathum te in ma chon na chuan samte in chung nung berni na aron hau teu ther hle maya sapui ron zuang dok zok chu rangkap lian a chuan amu awangin asilai karu atongul chu chel ngetin sapui oma tak chuan alo do sia maya anung lama aphur liam tur chu sapuya po sairal thankin meu chu akut vai alo sei dewani ange rangkap lian a ban chu asave zok maya sapui tin pathum nu ma nge mai chu rangkap lian a piang veilama chuan alang ve man tlat mai rang taka in siam rem le ngal pa chuan akong apuan ven kara aze that reng aba nukte pani chu aphor ngal thuaya rang lutukin sapui lama dok chua zok arwal ngala rangkap lian a che chu arang boka sapui meu po ain her kim man tlat lo rangkap lian a ba nukte pakhat zok chu rang lutukin aron phechuak zoka aba nukte sapui chala aron in phum lu thoi rual chuan sang takaron zuang chuak sapui po leichara chuan atla thum ta dop maya le thlen rual chuan ba nukte pani na chuan sapui taksa chu aron fule ngal zata sapui chu tal buanin azal tarai raya rangkap lian a silai thom le sapui ha hum thom kha bu ka tanga hrepa an lo oma chung te an hriat ta ka chuan bu ngak pathum te ti lo chu valu pahovin rangkap lian a chunga eng tak thleng motiril ru chungin an ron thok chuak veka rangkap lian a hlado chamzo nuwa chuan ron thleng ve chop chilin sapui chu an phum nuwa ngal phusen sapho lok phur chungin an buk lam an panta a chunzom le zel tur